vela hian mi chi sang sang kan oma din hmun in anglo tak tak le khosak in chen lo tak tak te kan ni hloma tun chum kan video a chuan mitam taktina kan lo hmu pho to thin le kan lo chan pui pho to thin Kutdawh kan ti te chan chin le an Kutdawh chho atanga midang te ta na thil tha an lo ti chen chen khat kan thlir ho le don ani heng Kutdawh kan ti te hi zukda hniama mu sitri ngot chu athiang lawang an din hmun achiat em awang le enge mutlak cham awang te chung kwa mimal pian phunga an du wang reng po ni lawa hetiang din hmun ading an ni ti shereng ila an chunga hmangai na lantir hi kan ti mak mo ani Kenya ram hi ram re thei ve tak ani a aram mi za zela somriat panga te hi mi re thei na tho tur mumal nei lo le khosak niam tak tak te an ni a chutiang din hmun ani awang chuan rui hlo drugs a hluarin antina se em maya heng ti awang po hi aniange Kutdawh po an tampha em ani Kenya khopui Nairobi a thil thleng hian ngai ven a hloin khovel hmun sang sanga social media lama te po hmu tur oma he thil thleng hian mitin teril ru a hne em ani Kenya khopui Nairobi a cheng nu pakhat a hming chu Gladesi ani a hun engemoti chen atang khan a hrisel lo hle a doctor ten anatna an hmu chwa chuan achuapa infection na satak alo om hi alo ni a chumi awang chuan operation ti alo chulta a achuapa infection na sat to em awang chuan voi engemo zat zainon nga yin na oma achuap infection kalzela amit khomhu te alo fi alo chhota a chutianga hun engemo chen natna in ati boy awang chuan amit chuan khwa a hmutalo tial tiala amit po chu adel tange nge ani chutianga voi engemo zat zainon achul awang chuan sumle pa ya an chungkwa in har satna an tok chhotan ta a Gladesila enkol zel alangai boxi a an chungten ting en reng an shel talawa ma se Glades chian de chuan ruam manna an siam puita a an chianu tan an ti theitok an ti hnuwa po an sum mamo zat po an natlin sak theilo awang chuan a chian ten kara an chotira abula oxygen bur an hung boka ti chuan khopui lun lai kong sira mi tan puina an dil pui taringot mai ani chutia kong pui kwal zawla ya kar chunga a omlai chuan tum khat chu mi panau pang pakhat hian kar kong khar chu aron kik dat data chumi panau pang chu Kutdawh alo ni a rui hlo ti thin le drugs ti thin ni in drugs leinan mi te hne na poisa dil kwalin kut ado kwal thin hi alo ni a chu Kutdawh mi panau pang chuan kar kong khar lam an ena kar chunga damlo oxygen bur ne na lo thu a muthut chuan aril ru a khoi hle ni turani Kutdawh no pang chuan thil om zia te an zot ve a Gladesi bullet thu driver chuan thil om dan zong zong chu Kutdawh hne na chuan a shilta a Kutdawh no pangin kar chunga dam lo na takle a chanchin an sia chiana an hmu fia chuan aril ruwa thil dang om theimi ulo ani Kutdawh ve mai main a khongai phak rwal ani lo ti po a shirenga ma se a thil hmu le sia chuan ati tuiral ani berang chu kongpuya chuan a thu hnoka a hmaya hupa amit tui a far zung zung boka a hnu dewa chuan ron thau chuak le in Gladesi hna chuan zinga changa alo tho chwa zong zong te chu a in enkol nan chuan a petavek maya a ki kor ipte le lama drugs a te po chu a phora kongpuya chuan a paidar ngal tavek bok ani damlo Gladesi po Kutdawh no pangina achunga khongai na alantir na le a thil chalauti drugs kongpuya a paidar a hmu khan ami tui lo tlave zoi zoi maya ti chuan no pangchu homa da turin ruam manna asiam saka hom thunei tu tian Kutdawh no pangchu ron shwai ngalin Gladesi po in adam chat huna atlo tur tho in a thaliam ta ani India ram state zinga mi pakhat Tamil Nadu cheng Kutdawh pulpande chanchin hian soi a hlo in mi fak a hlo ema eng thil nge ati in bi chiang don tiang pulpande hi chung ko har satak atanga ron chor chhuak ani a kum engemaw zat atang to khan Kutdawh hian hun alo mang to thin ani kan she cheu anga corona shipuin khovel ati boya kan ram India ram ngei po kan buain sumle pai thu a sarkar po amang ang hle ani kha chutiang din hmona ding kan lo ni ta ka chuan
sarkara chanpuina pedu te tan apek dan tur central sarkarin adwang ta a chu he Kutdawh pulpande chuan lo she ve in asum lo tho chwa ve to a khol khom sa chu la chhuakin cheng sing khat chu district collector hna hankalin prime minister relief fund atana peta a chu Kutdawh thiltih chuan darkar tampo aliam ma in India ram chung a chanchin hian adeng chuak ngala TV news channel le social media lama te po hmu tur a om ani ramin shipui avangin in kharkhip na station shanga akalpuya heng awang hian nitin in hlofa chopa ezong te tan chuan boi thlak na tam taka om thin ma se hetiang kara hian mi in petak tak le mi in phal tak tak te hmu tur le shia tur an om ve zel boka hei ero thilom om tak ani Punjab Pathankot a cheng Raju Divyan sahi pian phungarwal ban lo ani a an chung ko har satna awangin mi hnena chanpuina dila a chwa fo a chulta a ama hi konga chin hnoi lamzeng ani awangin wheelchair mangin kothera lo omin kot ado thin ani chutiang chuan an chung kwa chu a thei angin a chom ve a shipui awangin ramchung mun sang sang kan in kharkhip chhotak zela chuan ni tina e chopdap te tan har satna tam tak ma chhon tur oma chu Kutdawh Raju Divyan sahian shia in mi te hnena chanpuina alo dil khom to sa asum te chu la chhuakin anveng chunga har sa zwal le ni tina in hlo fa chop te ei tur alei khom saka chu asemta ani shipui awanga rampum kan boi mup mup lain Raju Divyan sapo in ati ve thei to ka chuan atlan chelo asum nei achanga alei face mask sang thum je chu are thei pui te hna asem boka chumdanga po atho chho achang hian midang alo chan pui ve photo thina ama anga mi te khongai na dila Kutdawh ve thinte anfa te school kalna sen sole le khabule na tipo alo tumpui boka hei mei ba ka damdoi leina leisak achul te po in alo chan pui ve photo thin bok ani hetiang din hona ding chung si a midang te chan pui adu na ril ro chuan mi thin lung a hne em ani ole kan video a kan ron tar lan ta kang khan keima ni zona cheu midang te chan pui ve theina kan nei ani chuan kan thei top chhoin midang te chan pui le midang te ta na thil tha ti turin i in bo sai so sawang o